Krista hringnun bung sawmpalina. Heng thilte hi heta tangin kalpui rawh u. A tuk lehah Krista chu Temple-ah a lut a. Kum thum hma lamah khan Hulhliapah chuan miten an lei leh hralh a hmuhin a zilh havin a hnawt chhuak hlawm tawh a. Tuna Temple-a a lo luh leh pawh hian chutiang thil bawk an la ching zui zel chu a hmu a. Hulhliap chu bawng leh beram leh sava in a khat tlat a, chung rante chu an sual thawih nana inthawih tumte hnenah an hralh a. Chung sumdawnna a ruihte chuan inhneh chhuh leh inrawk chu an hna a ni a. Hulhliap ri buai nuaih nuaih chu a nasat avangin Temple chhunga Pathian betute chu a tibuai em em a ni. Isua chu Temple kailawnah chuan dingin a mit en tlang thei chuan chu hulhliap chu enin a hawi vel a. Mit tinreng chuan amah a thlir thup mai a, mipui rawlri leh ran thawmte chu a reh ta thiap a. Mi zawng zawngin mak tih leh hlavin Pathian Fapa chu an thlir a. Tichuan Pathianna chuan mihrinna chu rawn fan chhuakin Tun hma lama a la tih lan ngai loh ropuina chu Isua hnenah pekin a lo awm ta a. Tuar zawh thiam harsa khawpin a reh duk mai a ni. A tawpah chuan thlipuiin thil a chhem sawn lawp lawp ang maia thil tih theihna aw chiang leh fiah em em maiin, Ka in chu tawngtaina in an ti ang tih ziak a ni a, nangni erawh chuan suam hmangte pukah in siam zawk hi a rawn ti a. Luka bung 19 chang 46. Chumi hmalam kum thum kal ta a thuneihna a tih lan tak aia nasa zawkin heng thil te hi heta tangin kalpui rawh u a han ti a. Chu awriah chuan Temple-a puithiamte leh roreltute chu vawi khat an tlan chhe tawh a, an hlau ta mai chu an zak hnuhnawh a. Chutiang hrep chuan an tlan chhe leh ngai tawhin an ring lo. Mahse tunah hi chuan an hlau zual zawk mah a, chuvangin a hma aia hmanhmawhin a thupek chu zawmin Temple chu an tlansan ta a ni. An damlote Isua tihdam atana rawn hruaiin mipuite chu kawtzawlah chuan an rawn khat leh ta thuai a, thenkhat chu thi dawn mek te an ni a, chung damlote chuan an natna tuar meka an mamawh tak chu an hria a. Chuta leitute leh hralhtute hnawtchhuaktu aw ṭihbaiawm tak chu hriat hlau lawi siin leh Krista hmel chu hmuh chak bawk siin mipuite chuan an thlir thup mai a, mahse a hmelah chuan hmangaihna leh khawngaih lainatna mai lo chu hmuh an nei lo. Damlote chu Isua'n hmangaih takin a dawngsawng a, natna leh damlohnate chu a kuta khawihin an lo dam ta a. Ngilnei takin naupangte chu a banin a pawm a, tin an natna te tihbo sakin an nu te hnenah hlim tak leh dam vakin a hlan leh hlawm a. Puithiamte leh hotute Temple pana fimkhur taka lo kir leh midang tam tak an lo pungkhawm leh a, a hmei a pa leh naupangten Pathian an fakna aw chu an hria a, damlo tih dam tak te, mit del mit tih var te, Bengngawng tih var te leh kebai te hlima an zuang lai chu an hmu a. Hlim em emin naupang ten hma an hruai a. A hma nia Hosana tia Pathian faka an au kha aupui lehin chhandamtu hmaah chuan tumkau te an vai leh siau siau a. Temple chu an au thang khawk chuan a khawk kual ruih ruih a. Hosana, Davida fapa hnenah Hosana! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, tiin an au a. Mathaia bung 21 changkua, naupang ho hlim taka an au chu roreltute chuan khap an han tum a, mahse an za chuan Isua thil mak tihte avangin lawmin an khat a. Tichuan, naupangte chu ngawihtir beiseiin roreltute chu chhandamtu hnenah an lo kal a. A hnenah chuan, Heng ho thusawi hi i hria em? tiin an zawt a. Tin, Isua'n an hnenah, Hria e, no sen leh hnute hne lai te ka a chhuak chuan fakna i ti tha famkim ta tih hi in chhiar ngai lo vem ni? tiin a chhang a. Mathaia bung 21 chang 60. Krista lo pian tur thu hrilhna chanvo duhawm tak leh leia a hnathawh kalpui zel tur thu chu roreltu chapo takte chuan an hnar ta a. Mahse amah fakna hla te chu sak tur a ni a, chuvangin chu hna thawk tur chuan Pathianin naupangte chu a thlang ta a ni.